hawi tur a ni lo. In kal char char anga in tum ram saw in va thlen hma chuan tumah hi hnung lam in hawi tur a ni lo tawp. Van atangin mei a rawn tla thlat a, Pathian mei a ni tawh sia maw? Eng eng mah ṭhelh nih thei a ni tawh lo a, Pathian. Dang lama hmuh khan e pu te u lo kal teh u pi te u lo kal teh u ka lo mikhual ang chauh teh e ka in inah kan thleng hman lo khawlaiah kan riak dawn zanin chu pawimawh tia rawn kal kan nia i inah kan thleng hman ringawt lo an tia ngawi rawh u chutiang a ni lo a tia a ti lui chiam a lo takhan lo thleng hram rawh u a tia a ti fuh ta viau va chu hei Hebrai ziaka a sawi kha. Mikhualte chungah hmangaih chhuah theih ngil chu chutiang chutiang tih chu thenkhat ten hre lovin van tirhkoh ten lo thleng si a tia. Hei helai chanchin kha pawh mikhual mikhual hmel danglam van tirhkoh an zu kal khan Lot-an a lo mikhual a khami Lot-a inchhunga a lut lai taka an khaw mipa hoin an lo hmu mi tlemtei. Chu chu hmeichhia angin an hmu a ni chek ang chu, nge mipa angin an hmu pawh ni se, an va kal alawm zanah khan Lota, Lotan a kawng kha a lo kalh si a, an va lut thei chi lo. Lota, vawiin tlaia i in a lut mi pahnih te kha kawng min rawn hawn teh, kan mutpui duh an va ti hmiah. Khai, a rapthlak hi ka ti. Lota chuan e khai a em em a chutiang ang ringawt mai te chu a chi dawn a mi a tih khan an thin kha rim an pawng tual tual bawk si. Chutah chuan an nawr nasa tawh mai sia maw i hawn loh chuan i chak dawn lo nia kawngkhar kan ti chhe dawn an ti bawk si. Mai mai chuan an te kawngkhar kha an sawi ta an an tlawh chhia an lut tak ngial dawn sia mipui. An awmna tih kha an hre thei tawh si lo te a tawp an beidawng an hawng ta an him ta hlauh zawk a, Vantirhko ten thil tih theihna nei lo phei zek a. Katin tun atanga rei lo te a hal mai dawn a, chu chu Pathianin hrilh turin min ti a, nangmah leh i chhungte hi hruai chhuah in ngai. Rawn ti ta. He khua hi in chhuahsan a ngai rawn ti ta. Lota meng phawk huau a, ah chu tiang ringawt tur a mi in leh lo te ka nei ve, chute han chhuahsan rih ngawt te chu te a khawpui han chhuahsan kha a hreh ve ngawih ngawih tih kha a lang reng mai ni. Zaninah hian zu hmun hlimna te, mipat hmeichhiatna te, mahni duh dan dana kan lo awm thinna hi Lalpa mit tikhamtu a nih thin avangin kha kan awmna hmun kha nuam ti viau mah ila kan nun theihna tur chuan kha hmun kha kan chhuahsan a ngai si a ni. He he Sodom leh Gomorrah khawpui chhung hi Lota leh a chhungten nuam tiin thlahlel ve ngawih ngawih mah se, an chhuahsan lo a nih daih chuan mei leh ka te rawn sur anga maw an in mai bakah anmahni duh chawp khan an thi vek dawn a, chuvangin in thih lohna turin in nun theih nan in tlan chhuah ngai a ti a. Chutah chuan Vantirhkoh chuan hetah hian i Mak pa te helai a mi ni lo awm an awm em a ti. Chutah chuan le a maka te chu a va sawm ta a, mahse eng an lo ngai ta si lo va le, umm tih ngaihna kha hre tawh bik lo a, a va let leh a, aa khai ka rawn hruai thei lo an duh lo reng reng an awih lo tawp an ti a, umm anih chuan hmanhmawh a ngai tlat mai an ti a, Lota lah kha muang sia, chutah chuan Pathian eh Vantirhkoh te khan umm tih ngaihna awm tawh lo in nung lutuk Lota pa ber mai kha a ban leh ban an vuan lawk a ti khan an kalpui ta. Hmiah hmiah mai. A ni duh leh duh lo sawi thei ta lo. Engvang nge khati em em a an nawr a an kalpui tih chuan aw Lalpa program kha a thleng tep tawh a, mei leh kha te rawn sur tir tep tawh a, minute tlem te chiah a awm tawh a. Chu chu Lota te khan an hre miah lo va, Vantirhkoh te erawh chu Pathian hnen atanga rawn kal an nih avang khan an hre vek a. Isua hremna laka hremna pumpelh theih lohna a ni tih hi khawvel miten an hrethiam lo. Chanchin tha Pathian mite chauhin an hrethiam. Hetah pawh hian Lota te chhungkua bik khanin mei leh ka chu rawn sur tak tak ngem tak tak lo ngem tih kha hmuh chian nan nei bik lo avang khan an awih chiah lo vang a, mahse vantirhbuina hrilh miau vang khan an awih ve deuh reuh awih chiah si lo ang vel khan an awm tihna a ni ta. Chuvanga muang em em a ni. Chuvang chuan zainah hian kan awmna hmun hi maw Pathian tel lo a nuam kan tih em em na hmun hi hmun him lo a ni tih hi kan hriat ang ngai zan a ni. Thihna hmun a ni. Chutah chuan le van tirhkoh in an hruai ta khaw dai khaw pawn tih mai ang hei dai fem maw an thlen chiah khan van tirhkoh chuan i nunna turin tlan chhuak rawh nichina ka rawn chhiar ah khan a rawn lut ta chiah a ni. In nunna turin he khua hi in tlan chhuahsan a ngai. Tunah hian hmanhmawh deuh in tlan a ngai. Hei tunah khaw pawnah in awm ta, rawn kang se in la thi pha dawn tho a, chuvangin saw lamah Zoar tlangah in tlan a ngai an ti, tlangah. Hun tlem te kan la nei. Tun ang khawpa khawvel chhe tawh karah pawh tui hal lo Pathian pawh la mamawh lo ngaihsak lo hi chu maw tih ngaihna awm tawh dawn lo. Tichuan le khatia an han chhuahsan dawn khanin thupek an nei ta. In tlan chhuak anga hnung lam in hawi tur a ni lo. In kal char char anga in tum ram saw in va thlen hma chuan tumah hi hnung lam in hawi tur a ni lo tawp tih kha thu pek a ni ta a ni. An vaiin an hre vek a, an kal ta. Chutia an han chhuahsan rei lo ah khan le van atangin mei a rawn tla thlat a, Pathian mei a ni tawh sia maw? Eng engmah ṭhelh nih thei a ni tawh lo a. Pathian mei reng reng engmah in an hrelh thei lo, eng ang ram ropui pawhin an hrelh thei lo. Nikuma America California ram kang in kang teuh te kha Pathian tirh ni awm tak a ni khang te kha maw? Nu ber mai. A chuti taka kan kan lai tual lenna leh kan in leh lo han kang ri ta pawp pawp chu. Eng ti zia nge khawngaih kan en ve reng reng teh tiin hnung lama na hawi pe ka leh a pawi zo ta anih kha. Chi khawnah chang ta luah mai ni. Nu an chan phawt, Lotan nupui a chan phawt. Mihring ni ve reng si kha chawp chi khawnah te an ding khawng reng tawh mai ni. Biak thei tawh ni si lo. Thu awih lo hi chu a pawi mang e aw ka ti a. Chu chu Lal Isua'n chanchin tha Luka ziak bung 15 nge tah khan chang 35 engtin nge a rawn sawi chuan. An kal a, in a rawn kang tak tak mai chu an hawi kir kher a, an hawi let a, an en let kher a. Chi khawnah chang hmiah mai a rapthlak a ni. Chuvang chuan zana ka ka sawi duh ber chu i nunna turin tlan chhuak rawh tih kha a ni. He khawpui hi in leh lo nei a hlim taka an khawsak ve na a nia, chuti maia han chhuahsan chu han ngaihtuah ve mau la, a hreawm ve ngawt ang tunah hian hei kan chenna in hi a khai hei lei min a awm dawn emaw a kang dawn emaw in chhuahsan ngei ngei ngai rawn ti ta se kan hreh ve ngawt ang. Ral rawn tlan ho te hi maw an khawngaih tlak asin. An in leh lo tha pui pui kha an rawn tlan chhiat san loh chuan an him dawnin an hre si lo va, an tlan chhuah san a, an kalh tawp a ti khan sipaiin an lo rawk a ti khan tih dan vak awm chuang lo, mahse anmahni an him lel a hetah chuan khitah awm chuan bawm pawh kar an thi pawh a ni thei a, ka kan nunna turin kan tlan chhuah angai chumi awmzia chu zaina kan thusawi chu nunna tur tih awmzia chu lei nunna tiang kha kan sawi tum a ni lo. Sual bawiah emaw Pathian duh loh, Pathian ngaihsak lohna hmuna kan tal bual bualna hmun hi hmun him lo, hmun hlauhawm lutuk a ni. Thihna a ni, kan ral vekna hmun a ni. Pathian thin a rim ta, a dawh thei rei ve bawk alawm mawle tiraw Pathian hian. Kum kha leh chen he khawpui misual rual awm khawmna kha Pathian a dawh ngar ngar, Lot-a a va lut a Pathian mi, Pathian thu te pawh a va sawi ve ang chu, mahse engmah tih ngaihna awm chuan si lo vangin kum eng emaw zat a liam tawh chuan Pathian dawh theihna khan tlin ngang lo a, a tawk e a ti a, mei leh katin a hal ral hmiah mai. Pathian thin te hi maw a rin ve thei tho a nia. Pathian dawh theihna te hi tawp chin a nei ve hmel tho tlat. Bible han chhiar tak tak chuan min nghak ngar a keini mihring ang ngawt chu ni miah lo keini te chuan kum khat pawi rei kan tia Pathian hi chuan thang hnih thang thum liam hi dawh thei takin nghak ngar ngar thei a ni a rei lutuk tawh a a lam kan hawi duh chuang lo nih kha chuanin a tih tur ang ang kha a tih ve mai a ngai nakinah Isua kha han chhuah chhal ngawt thei ni tawh lo. Lalpa chu tiangin ka hre ve reng reng em? A, rin loh deuhin ka thi thut a chu vang lawm, tiin Isua kha han chhuah chhal dawn mai la, kha leh chen hun tha ka pe che a, Pathian thu te pawh ka thu te pawh an hrilh che a, i ngaithla ve ziah a, i awih duh chuang hlei nem, i thil tihsual i sim duh chuang hlei nem, tiin a chhang ang a, kha Mathaia bung. Bung sarih a rawn sawi vek a, Lalpa i hmingin thu te kan sawi a, a ram hawi te kan hnawt chhuak ve, chuti khati an ti a. Tan inah te kan kal a, damlo te kan kan ve a, an an ti kual ang a, an thil tih that ve hman a mi khan sawi ve ang a, nangni thil sual tih deuh ka hre lo a chu a ti dawn lo a ni. Hman a mi kha rin thei ni lo. Hmanah kum 90 tah khan kan lo inkhawm ngar ngar pawh ni thei, kan lo tawngtai hluam hluam pawh ni thei, mahse hman kha a pawimawh lo, tun kha a pawimawh. Tun hi hun lawmawm chu a ni. Korinthon hnehna bungruk a sawi kha chang hle. Chuvangin tun zel hi a pawimawh a, khawvel thilah chuan miin matric a pass chuan an eng matric kha an chhang nawn ngai tawh lo, pass a awm a, Pathian thuah chutiang awm ve lo, pass a awm ve lo. Tuaia hian hmanah khan ramhuai hnawt chhuak thei pawh ni mah se, tunah hetah khawvel kawngah zu zu nen, sa nen, mipat hmeichhiatna nen Lalpa duh loh zawnga hun a hmang a hmang a nih chuan hmana mi kha a rin ngawt theih loh. Chu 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 hriat tur. Chuvangin tun hi hun lawm awm a ni, tun hi sual ti mek ten Sima Lalpa lam kan hawi hun a nia. Kan nuam tihna zu leh sa, mipat hmeichhiatna, sum leh pai, he khawvel thil kan lo inhnang fak ve na, nuam kan ti em em na hi hmun him lo chatuan thih vang vang na a nih avangin Lalpan zainah hian kan zavai hnenah hian in nun theih nan nuam in tihna hmun kha chhuahsan rawh u tiin thu min pe a ni. Kan chhuahsan dawn leh dawn loh chu keimahni thu thu a ni. Lota chu vantirhkoh ten a zak an man atin an hruai chhuak a. Engmah kan hre tawh thei tawh lo ang kha a ni lo. Thih nihna chu mei dilah kan thlarau hi lo kal ta se, mei leh kata halin kan awm a, kan thi thei tawh dawn lo. Chu tak chu ania chanchin tha hrilh a ngaihna chan chu. Chuti ni lo se, engvangin nge Isua kha khawvelah lo kal anga ngaihtuah ve chhin ta che u? Mei dil hi awm lo ta se, enge hrehawm tuara Pathian meuh mahni mihring siam chawp te mai maina duh tawka an chin thar mai mai a, a rawn awm duh tlat te hi mei dil awm lo se kha kha a ti kher na. Mei dil mei dil a awm a, Pathianin a siam a, chutah chuan ring lo mite kan tla dawn tih a hria a. Setana leh Paul te hi chu leh Pathianin a khawngaih lem lo a, an tan chhandamna pawh buatsaih lo hrim hrim a. Keini mihring te chu sual vanga ti sual kan nia, awm sual kan nih avang khan min khawngaih em em a. Chuvang chuan van khua leh tui mi kan lo nih ve leh theih dan tur kha a ngaihtuah ta. Chu chu a ngaihtuah chhuah ber chu mihring ang a rawn pian ve a, tichuan Kraws-ah kan mihring sualna zawng zawng min thihsak kha, chu chu sual lak ata kan chhuahna a ni tih a hriat avangin khawvelah lo kal kha a ni ta. Mahni mahni siam chawp ang a rawn awm duh Pathian hi. Jet fighter te hi a tha em em a, 22 Raptor America indo thlawhna khi khawvela jet tha ber anga ngaih a ni a. A siamtu company te khi in thlawhna siam hi tha in ti em? E ti e, a tluk khawvelah la awm lo hrim hrim an ti ang a. A ni le in thlawhna ah hian chang chang dawn ula in duang em ti tel a, duh lo an ti ang. Tumah mahni thil siam a chang duh pakhat mah mihring zing an awm lo hrim hrim. Eng anga tha pawn thil siam se khatiangah an chang duh lo. Mahse, mihring chu Pathian siam kan nia, Pathian erawh chu min hmangaih em avangin mei dil kan tlak ngawt ai chuan amah khan hreawm tawrh pawh pawi a ti lo a. Chuvangin, van ropuina kalsanin khawvelah lo kal a, ama siam chawp mihring ang a rawn chang duh ngat kha. Chutiang khawpa hmangaihna chu kan la hai tir zel dawn a ni a. Chutichuan nuam kan tih zawng ang angin he Sodom khawpui mite ang khan kan tal zel dawn tihna nge kha erawh chu keimahni thu thu ni rawh se. Chuvangin kan himna tur leh chatuan nun Isua kha thi mahse mi zawng zawng vanram kan kal dawn tihna a ni kher lo. A ring apiang tih a ni. Thin nuam kan tih thin te kha nuam kan ti tawh lo a, kan zu in thin te kha a ho kan ti a, khawvel sual kawng zawh te kha nuam kan ti tawh lo a, zawi zawiin thlarau thianghlim khan hetah chatuan nunna lamah kawngah min hruai ve zel a ti khan kan lo puitling ve hret hret tur a ni ta. Chumi awmzia chu piangthar Isua neitu tak tak chu an nun a danglam tihna a ni ta a ni. Nun ngai renga nung piangthar tiang an awm ngai lo. Pathian thu te hi maw tunlaiah chuan thusawi dan chi hrang hrang te hi a that chhe theology ang deuh hian kan kalpui tawh a, mi piang thar tih awmzia chu. Piang nawn tihna ang a ni ta. Sual, sual sa in kan piang a, eh, Psalm number 51na chang changah khan khawlohna din sual a pai kan nia, nu ten sual sa in min pai a, chuan kan piang chhuak hlawt a, mi pawi pakhat mah kan sawi hma hian Pathian min hmuh danah chuan mi sual kan ni tawp a, sual a pai kha kan ni hrim hrim a. Chu sual, sual mihring te chu chhandam kan nih theihna turin Lal Isua kha a rawn kal a ni a. Meidil kan tlak kha a hlau lutuk Pathian in maw? Keini lah hian maw meidil te kan ngaihtuah ngai der si lo tiraw no? Meidil hlauhawm zia pawh hi kan ngaihtuah peih lo. A hlauh pawh kan hlau hek lo. Ti hian kan duh duhin kan nung a. Miin Pathian thu min hrilh pawhin Khawnge tih pawh awm chuang lo, Lalpa lam hawi pawh awm chuang lo. A ngai teh bawkin kan nuam tih ang in kan khawsa vel a, mahse kha kha chu hmun him lo a ni aw. Zanin khami hmun ata kan chhuahsan a ngai. He Sodom khawpui kha hal ringawt mahse a chhunga mihring zawng zawng kha lo chhuak ta se an thi miah nang. Mahse an chhuahsan ve tlat lo va, an chhuak duh lo va, luhlul an chhuah tlat a, Lota leh a chhungte erawh kha chu an chhuak a, an him ta a. An in leh lo kang mahse mahni chep te hmel chhe te pawh ni mai la, Lal Isua neitu kan nih chuan nakinah kan thi anga, mi hausa an thi ang tho khan mi rethei kan thi ve anga, mahse mi hausa piang thar lo te mei dil ah chatuana an rak an rak lai khan Isua ang chhungah thlamuang takin nang leh kei hi kan awm veng veng mai dawn a ni chatuanin. Chu chu alawm kan target chu. Lal Isua'n min duhsak ber leh a lo kal chhan pawh chu chu a nia. Mahni hmangaih te te chu an thatna tur kan ngaihtuah lo. Chutiang chiah chuan Lal Isua pawh min hmangaihtu, min siamtu ni tlat a. Setana chuan doctor tha pui pui zu zu emaw mipat hmeichhiat emaw sum leh pai emaw hei thil dang chi hrang hrang maw khatiang ang kha doctor ah hmang ta nuam kan ti chiah a ni mihring chuan nuam Lal Isua lam i hawi ang. Thu kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.